kumsang ni somni pahnih mai ni somni pakua pathian ni lom om tak kan lo thleng le ta a pathian ko ran hote chibai ka buk veka cheu voina hian doctrinal zirlai kan zir le anga zirlai som pariat na hi kan zir tur ani a kan thupui chu mihring pluk na ti ani don ani bible chhiar tur ron tar lan hi genesis bungthum chang khat atanga chang som pathum thu le rom le khaton bungthum chang som ni le pathum le bunga chang som pahnih thu te ania chhiar thei vek to kan nia doctrinal department chu wang ke ma nin lo chhiar mai la atha ange kan zirlai zir tur hi mihring tluk na ti ania tlu han ti hi chuan ding lo nget lo soina ani hrim hrima thil thalo lam soina ni hrim hrim maya kan tluk hian kanin tina fo thin reng ani pathian in mihring a siam masak ber chu evi le adam ani ti kan hret to a pathian in vai vut mangin mihring a siama ti chuan an hnar an nun na thaw tholu ta chu wanga minung lo ni ta ania thil siam dang zong zong aya chung nung sual na nei lo le thiang hlim thi thei lo tharau nei bok si du thlan na nei thei le ama choi moi turin pathian in mihring te kha siam ani chu kan thian reng anga ya kan soinon le ange pathian in mihring a siam khan thil dang zong zong aya chung nung sual nei lo thiang hlim thi thei lo tharau nei bok si du thlan na nei thei le ama choi moi turin a siama chu doctrinal department te po hian kan hriat anga ya pathian min siam chan hi chiang taka kan hriat fiat taka kan hriat anga ya ti chuan pathian mihring a siam masak ber evi le adam ate chu an chena turin eden huan a siam saka chu ta chuan a om tira pathian thu kan hmu poimo deuh chu pathian in mihring a siam te hi pathian nen anin pol thin ti genesis a kan hmu ani hlim taka pathian in a enkol na hnuaya an om lai chuan an nuam an ti em ema ama ero chu sual na awangin pathian nen anin kar lo chia a pathian nen in pol thin ka anin pol thei talova mihring thinlunga sual ti du na le sual ngai tu na thalo alo lu tan na kha mihring tluk na te kan soi thin chu ania chu thlem na awanga lo thleng ani engpo ni se kan zirlai buziak tu hian thlem na to chung chang heti hian mihring tluk na chung chang aron soya pakhat na chuan meichhin thlem na to thu ania chu evi kan ti kha ni a pathian in ramsa a siam zong zong zinga a rul a fing ver vek bera hei hi lo chin chiang o pathian in ramsa a siam zong zong zinga a rul a fing ver vek bera isu po khanin mathaya mung som chang som paruka chuan a rul anga fing thu ro anga poi khoi lovin tin alo soi hi ala rul fin zia isu krista po khan alo soi chuaka chu rul chu mei chene na alo kala engwangin nge mei chia zo ka arun panang o ti hi ngai tu tham tak ka om mai thei thlem thluk ol sam jok do na a hriat wang te po ani mai theya engpo ni sela mei chia ka arun thlem ta a ti chuan mei chia khan chu rul thu soi chu alo dong song tha em maya a thin lunga khan chele tha ria pathian ang nia khanun ro pui tak nia angai nei ve cha na kha lo nei ta a chu wang chuan rulin mei chia a thlem na a hlot ling le a thlem na hlot ling tak mai ni he thil ni setanan mei chia thlem na tong kam nung ber phei chu mei chia khan an chang ve a ma se setana hian a dai khal ne em maya rule khan a dai khal ne em maya thi te su e in ei ni apiang chuan in mit alo war anga a chele a thar in pathian ang in lo ni don ti pathian in a saranga ni chu atia genesis bungthum chang le khan kan hmuwa chu mihring aron thlem dan chu anita a ti chuan pathian ang ni chang na alo lu ta ka khan mihring kha alo tluta ani johana thon khat bung ni chang som paruka khanin khowela thil om zong zong ti sa chak na te mit chak na te dam chung ro puina lem te hi pa achuak ani lova atia pathian atanga chuak ani lo ati na ni khowela chuak ani zok si a atia mei chia khan fin pha ain ringa pathian ang don khan ain shata a chuwang chuan thingra kha e chak ta ni elain lo chin chia le te ang kan chiar non le ange mei chia khan fin pha ain rina wangin thingra kha e chaka ti chuan
ti sa chak na ei chak na tak mai la ya kha alo nei ta a kha thei ra kha ama a en mai thin kha it om takin a hmuta tlat maya pathian anga fin chak na dam chung ro puina lem te ei chak na ti sa chak na te it om taka mu khamit chak na te ni a chung thil pathum mang chuan thlemin a om ta ani mihring te kha thlem na an lo tluk khan kha mai chia kha atlu ani mai lova poi em chu a eya chu mai ni lovin a pasal pe ve a pasal po khan lo e ve mai ani mihring te kha suala an lo tuta a saruak an ni khan lo in reta a pathian laka an lo biruta a Genesis kan siar chun kan hmu anga kan soivek to lawang pathian en hlim taka leng dun reng tur kha an len dun thei lo pha a pathian laka an bi ru ka lo ngai ta ani keini po pathian en hlim taka kan len dun lain setana hian kanin kara tlak zia lam tanga min siam atum trina chu kan film khur ngai ema setana hian mei chia chakna thlem thlu ang khan keini po kan chak zong te kan nuam ti zong te kan ni chak deuh zong te hian min thlem thina chunga chuanin tluk mai hi aol ema ama erol chu do sham turin kanin buat sei apoi mo a mihring an lo tluk dan lai hi zirtham a oma rin lo na an nei phota pathian in thiang ati kha thlem tuin thite su e ati kha an ring zo ka pathian in thiang ati kha an lo ring hlel ta ni rin lo na kha alo om ta a chuan pathian thu poi sak lo na an rin hlel miau awang khan zom turin chakna an nei talova zom ai chun zom lo an lo thlang ta a pathian thu pek in thiang ti kha an tan chuan thil holam alo ni ta a chuwang chuan suala an lo tluta ani chu mihring tluk na chuan mihring hi thil sang in kong sang in min ngonga bo chiat na alo thlen tak awang khan mihring ama athiang hlim thin kha ti danglam alo ni ta a pakhat na chuan thina an chunga alo thleng ta a taksa thina kan ti khan hne na alo thleng ta a pathian thu bo chiat na in a thlen poi em chu he thil thina hi ani a voin ni thleng po hian mihring in kan hun to na rap thlak kan ti berle tuar har kan ti ber chu thi na hi alani ta fo ani thlem na ka do zo ta silang chuan eden huan a khan pathian en kum khu in an leng du nanga ma se sualan lo tluk ta ka wang khan pathian in Genesis bung thum chang som pakwa a chuan vaivut inia vaivuta ikir le turani ti in mihring taksa thi na tur thu hi alo soita a chu taksa thi na awang chon voin ni hen kan lo lungai thin ta a bo chiat na awanga chu thil chu lo thleng ani poile zela chu pathian thu kan zom lo zel na hian taksa thi na pi lama tharau thi na chatuan thi na kan ti mathai mung som chang som ni le pariata te thu pon bung som pali chang som pakhata kan hmu te kha alo huam tel thei ta vek mai ni chuwangin mihring tluk na khan mihring na thil thalo ngong anei poi em chu thi na lo thleng hi ane pani na chuan lehi an chedong ani a pathianin leikhamala soma eden huana khan eitura da a mala soma ma se mihring te an lo bo chiat tak awang khan an lo tluk tak awang khan amal som le kha an chedong alo ni ta a ara i eitura ni lo tia thuka pek chikha ara i ei tak awang in leihinang ma awang in an chedong in om ta ti in mihring hne na khan Genesis bungtum chang som pasar kan chiar chuan pathian in thu soita a ama khan an chedong ani lo leikha ma se mihring te sual an lo tluka thlem nan lo tluk tak awang khan an ma ni awang liau in lekha an chedong alo ni ta a chuta chon pathian in a soizel na chuan Genesis bungtum chang som pariat te chang som pakwa te kan chiar chuan lei chu an chedong alo ni ta ka wangin adam a chon rim takin na athok nga mai thlan tui luang zoi na athok alo tul ta a chu tiang chon thokrim ma se hling le buar te chu asakang che atia achan chu thokrim ma se ei chetu omzel don ti na nia pathian in kha lekha an chia alo awangani adot lia chuan meichia chu na tak tuara naw hring tuar ti ani ta ani hemi ma hian engtin nge pathian in thila ruam man ti hi aziak han hmu tur kan nei lo na in hetilaya hian Genesis bungthum chang som paruk tin voina kan zirlai hrim hriwa po hian chiang takalang chu Genesis bungthum chang som paruka hian pathian hian mechen na thu a soi le a chu hei hi ani Ishom na le inaw pai na chuna sa takin katipung anga sheom takin fa ishingang ama khan khang thu zong kha pathian khana soi mi alawa ma se mishing ten lo bo chet awang khan sheom takin fa ishingang tin mai chen hen akhan thu a soi tak chawa chu tluk na lo thlen nu ni wangin tluk na ina
angong mihring nuna angong thil poi tak mai ani bok ta ani a top bera chuan mihring te suala an lo tluk tak awanga mihring local zel a ngong anei poi em chu mi zong zong hi sual fa kan lo ni pha ta ani eden bo chiana wangin mi zong zong te hi suala khat felna nei lo kan lo ni ta a juda an ni emo gentle an ni emo pathian mit hu atu ma thianghlim le fel an om lova rombung thum chang soma chuan hela hi uluk ten lo ngai tharo o rombung thum chang soma chuan tu ma mi fel tak reng anom lo pakhat ma anum hau lo atiane chutiang kan lo ni na chan chu mi hring ma saber te suala an lo tluk tak wanga kan chan alo ni ta ani chu apoi khop mai tiru mi hring tluk na hian pathian fa ni thin kha setana fa a min siama khovela natna le shomna aron thlena thina kan to pha a sual khar khip na hnuai ta kan chuale theinan isu kha kalvari tlanga ator atul pha ta hiala chung zong zong chu mihring bo chiat na awanga lo om ani a chuwang chuan voina hian zirlai ten kan ril ruak kan von reng tur chu pathian thu kan zom na konga hian thlemna a lo thleng thin chung zong zong a chuan lalpa awang zokin chakna kan nei thei kan tlan chuak thei jacoban eng tin nge ati kha thlemna rualin tlan chuana a om thin atia chuwang chuan mihring tluk na tang hian zirlai thatak zir chuakila mihring nuna thil thleng thei hrang hrang mihring ten thlemna kan to thei zong zong heta hin akim veka ti sa chak na te mit chak na te dam chung ro puina lem kan ti zong zong te kha atel veka chung zong zong chu mihring ma saber ten thlemna an to kha ni a voina po hian ring tu ten kan to thin thlemna chu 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 ani awangin fim khur taka kan nun kan man angai ani voina kan zir chhuah kan zirlai buina ron tar lan te hi theng te an ni pakhat na thlemna o hi ngun taka ngai to lo chuan adike moti khopin amam thin pani na eden bo chiat na hian mihring te chunga thina a thlen pathum na mihring te thlema kan omna thin chu ti sa chak na mit chak na le dam chung ro puina lem te mangin ani palina sualat luk na chuan taksa thi na tharau thi na le chatuan thi na a thlen ani pangana eden bo chiat na chuan mi zong zong sual fa min siam khang te kha voina kan zirlai atang kan zir chuata na kan zirlai busiam tu ten anda kan zirlai busiam tu ten an ron tar lan ani a zo na hi panga a oma ni china khan ka soi to a lo chin che de uru han ti te kha kan ne khang te kha an poimo ta a zo na pakhat na chu ramsa zong zong zinga enge finger ti ania rule ti turani pani na me che khan engwangin nge thingra kha ei achak ti ania fin pha a in rin awangin thingra kha ei achak ani pathumna mihring tluk na in athlen point li kan soite khan soite ti ania pakhat na chuan thina pani na chuan leihi an chedong alo ni ta a pathum na chuan meichhia chu na tak tuara naw hring turati ani a palina chuan mi zong zong sual fa an ni zona palina meichhe naw vei tre vong vong hian enge alan tir thin kha eden bo chena poizia alan tir thin ani pangana tu ma mi fel tak reng anom lo pakhate ma anom hau lo ti hi khoibung le changa nge ainzia rombung thum chang soma ani voina kan zirlai kan zatan lalpan malmin som saklo se